Aw helai ah te hian Taitesena group yma ilo thleng ta tih te alo intar a, Teirei ral thlang lam Saikhawthlir te hi aw yma ang zawngin Taitesena group yma huam chhung a awm an ni a, Hachhek tlang dung huam chhunga awm an ni tihna a nih chu. Saikhawthlir kawng chu khi lam zel khi a ni a. Kan pan chho zel dawn ni. Aw kan sawi tak ang khan Saikhawthlir ramah hian leilet phai zawl zau deuh deuh mai a lo awm a. Umm e khut tuikhuah te pawh a awm a nih khu aw. Tui khuah zau deuh deuh te pawh saw a awm a ni Saikhawthlir ram hi ram tha deuh mai phaizawl zau deuh deuh lo awmna a ni a. Saw mi ral lehlam mai saw teirei luanna a ni a a chhak lam khi sual hliap ram zel a nih hmel e. Laiah hian welcome to Saikhawthlir tih lo intar a ni. Saikhawthlir kan lut tep a aw saw saw lai te saw in a lo ding tawh a umm kan kal zel dawn a ni Saikhawthlir khaw chhung lamah. Umm vawiin hi ni 12 Sunday Sangkhazakua 25 a ni a hei vawiinah Saikhawthlirah Sunday hmang ten kan kal a hun remchang kan chuh a an khawtlang hruaitu an VCP lo ni tawh te Tuna an VC members ni mek aw Pu Pu Rinthika maw? Hei hi VC Vice President Saikhawthlir a nia, hei Pu Engvara i Saikhawthlir Val Upa i VCP lo ni tawh thin te a ni a. Helaiah Saikhawthlir khaw lo indin chhoh dan te leh thil chi hrang hrang leh tun meka an khawtlang dinhmun te kan inzawt dawn a ni. Aw Pu Engvara hi han inzawt hmasa ila. Helai khawtlang lo indin chho dan hi Saikhawthlir hi engtik kumin nge helai khua hi lo din a lo nih? Lal nei ten in lo khawsa thin tawh em? Khalaiah kha i hriat dan tlangpui document chiang fak fak awm lo mahse a tlangpui i an sawi thei a nih chuan. Nia Saikhawthlir hi Kohhran a history hi kan chhui na atang leh Upa kha tuna mual liam ta te, awm lo ta te kan kawmna atang 1936 a. 1936 maw? A dintu Zabiaka leh a thiante a hruai thlak te ho hi 1934 tukkal atangin Zamuang an zuan a. Khi mi tukalh, Hachhek tlang dum tukalh maw? Aw, Ngapui dam ni ta. Aw aw aw. Chuan chuta tang chuan Zamuangah 1935 hian tlang lo an nei a. Chumi lam erawh aw lawk aw, chumi lai chuan tukal lal chu Pu Lalbuanga sai lo mi. A ni a. Chumi chuan helaia khaw din turin a tir thla nge khalaiah kha a hriat thei ang. Rengdil lal a an hawm tlat. E Rengdil lal zawk maw? Kan pu ngam. Aw a nih tak chu aw han sawi zel teh i hriat i hriat dan kha a ni mai a. Chuan nia lal tak kha ka lo hre lo a, ka lo ngaihtuah thiang lo a. Tichuan, helaiah Jammu-a 1934 khan Tukala ram pek a 35 thlawh hman nei a, 36 ah an zuan ta sai khaw tler hi. Chu chu 35 a Jammu-anga an thlawh hma buh thar pawh kha Jammu-anga phur chho lovin sai khaw tler ah hian an phur thla ta a ni. Helai sai khaw tler ramah hian I lo an zu nei a. Aw Zamuang leh Sakhaw thlen inkar ah hian. Aw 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 a ni tak chu. Chuan an buh thar pawh chu Zamuang lama phur chho tawh lovin helai Sakhaw thlir an khaw dinna ah chuan i enge ei ah an hmang nghal tih a ni maw? A ni tak chu. Zabiaka i tih te chu engzat vel nge an nih helai Sakhaw thlir din tura helai hmuna kal chu engzat vel nge? Chhungkua sarih nge member sarih? Chhungkua. E chhungkua maw a lo ni tak chu. Aw chutiang chu lo ni a, tichuan aw han inzawt zel ila, chuan lal nei nge an awm khalai a tak kha Lal nei lovin lal upa a nia Zabiak a kha maw? Aw lal upa a lo nia, tichuan tlang hran hei lalin an sah thak. Aw lal rem tihna angin a ni chu, khang lai te chuan lal rem tihna lo chu theih lo a. Aw a lo ni tak chu. Chuti chu lo ni a. Zamuang Lal Pu Thankung a thiam hle. Aw. E. Chumi atanga in dang. E. Zamuang Lal Pu Thankhunga, Pu Thankunga Khiangte. Khiangte lal an lo awm ni maw heng laiah? Khiangte reng dil ni hial lo ni. Zamuang Lal. Reng dilah khian lal a awm a. Chungte pawh chu ni mai kha lai tak kha chu ka lo hre chiang lo a maw? Document hi A chiang vak. kohhran kohhran din dan leh khaw din dan kha kan chhui thuak tawh zawk khaw din dan kha chu. Chiang deuhin document hi ziakna hi i enge souvenir kum 20 i 2022 maw Silver Jubilee Mami District ah khan a lo lang ve miah lo mai a Saikhawthlir kha kan en dawn a document dang han ka hmu mai bik si lo va. Nia, document ziak awm lo chuanin a vel kha a ni lo thei lo a, ih a vel kha a ni mai a kan hriat dan kan inzawt a, a chiah chiah kha thil sawi a har a, thirtute pawn an va chiang lo ve tiang thei a ziakna tun hmang kan pi leh pute an lo chhinchhiahna kan hmuh tawh si lo chuan a vel kha chu kan sawi mai chu a ngai a ni awmzia chuan aw Saikhaw thlir kan han ti ta a, chuan Saikhaw thlirah chuan ih chutiang chuan in sarih vel an lo khawsa ta a, chu chu sangkhat zakua 36. Kan tih tiraw a lo ni a. Enge Saikhaw thlir hian khaw hrang hrangin hming put chhan che kan lo nia khalai teh kha enge Saikhaw thlir a lo nih dan kha. A sawi dan chi hnih a awm a. Khilai tuna Maubuang khawhlui thing bul Pu Saikhala peng bul tlang atang khian Helai ram tha Ngaw rawh aw, kan pawt tak che. Maubuang chu han sawi fiah lawk teh. Helai Beiro Birot ah hian Maubuang khua i tun hmain hian ami i a lawm tawh ami Zamuang? Awm tawh e, Zamuang leh Chuvel inkar ah. Khang te kha kan hre lo tlat a. Chuvel hmeichhe kan thu chuan awm tawh lo maw tun khua nia. Aw. Tlanchhiat khan an tlan chhe fai vek a. A nih tak chu. Khami hma deuh pawh khan an hmang ve. Aw, chu han sawi zawm rawh le, Saikhaw thlir nih na chhan chu le. Helai tlang atang khian helai phai thar ruam a hi. Sai hi thlir nana zuk hmang chuan heng lai sai ram a ni ta. Chuan tah chuan a kal thlai ti chumi a zuk thlirna tak chu hemi tuna kan khawhlui tlang khi niin an sawi a. Chu chu sawi dan chi khat a nia. Khi khi sai khaw thlir tih ve ni theuh tur hma kham. Khua chu awm lo a, sai in khua thlirna kha a khaw thlir a kha mi sai khaw thlir a ni e tih kha sawi awm bawk a. Chuan tuna kawngpui chhak khawhlui Saw lai khaw tawp lam Balbir road lampang kawngpui chhakah khimi kham khimi chung atang khian helai ram hi a thlir e tih kha a ni bawk a, chumi chu a put chhan ber chu a ni nasa. Helai a khuan dinin helai ah hian an lo awm lo, khawhlui tlang te pawh in lo nei ve a ni maw? Nei tawh e. Aw helai an han awm thlakna chhan chu motor kawngpui chhuah hnu hian nge? I kawngpui chhuah hnu aw a ni tho e. 1974 sarih nga vel khan NEC project in helai hian project officer a awm a, khilai tuna kan primary school leh middle school lai vel khi hmun a ni. Chumi zuan thla chuan a awm a, tin kawngpui khan a tlawh kha harsa a, chuvang chuan helai hian hnai tho ve tiin kan nu leh pa te kha an chhuk thla a ti deuh helamah hian ka inbeng vel ta a ni. A lo nih tak chu aw ka tiang kha a ni a, a ni leh han inzawt leh ta zel helai Saikhaw thlir apianga sei lian hi ngei ni. Ni e. Tichuan saw i nu te pawh la dam niin ka hria kum sawm kawmi vek zet ni tawhin ka hria a. Kuanga. Aw kuanga zet niin ka hria. An ni saw helai khaw dintute zingah an ni ang maw? Ka nu te hi chu a hnung lampang deuh a ni. E a ni. Saikhaw thlir khaw din atang ka rin dan hi ka lo zawt chiang chiah lo. 1942 Li khat li hnih vel a chhuk thla a ni. Aw, khawi tangin nge an chhuk a? Reng dil atangin. E, reng dil atangin maw? A nih chu. Chuan heti hian khua chu an lo din chho ta a, khalai in khaw din chhoh khan engtin nge i bawk ang ro inrel hran khanin an awm zui ta mai nge khilai Zamuang nge reng dil kan chiang ta lo a, i lal a awptu kha khami hnuaiah khan i sawi them khalai kha aw anmahni ro an inrel chho ve nghal mai nge khalai tak kha. Khalai tak kha Anmahni zuk inbik kha tunlai ang hian khawtlang inkaihhruaina kha tiangin hetah VC of tih vek a lo mar chu Lal Upa min khan Pu Zabiaka khan maw a hruai avang khan anmahni khan inrel chauh ve ni mai awm tak a nia. Chuan 1953 khan VC kan nei ve ta. 1953 maw? Bawk Chairman ang chi khan kal ve ta. Chu chu eng awpna hnuaih nge khawi khuan nge bawk ang i tih lai a chu? Aw Zamuang atangin maw? A nih chu a lo nih tak chu aw. I khaw din dan chu kan duh tawk thut phawt anga Pu Rintika kan VC Vice President kan han zawt ve anga inkhawtlang dinhmun tun dinhmun kan inzawt dawn a ni. Aw Pu Rintika, inkhawtlangah hian in leh lo te hi engzat vel nge tunah hian awm le? In 200 te hi chu kan inchhal ve a, VC member panga. VC member pawh panga in awm maw? E, a nih tak chu in 200 chu in chuan ve ngei. Chunga chu chu in han tih khan mihring chena meikhu chhuahna chauh nge a sorkar building te, biakin te khatiang kha chhiar tel lo nge? Mihring chena chin chiah. E, chhiar tel phei chuan in pel dawn tihna a lo ni a. Mihring chen zat hi engzat vel nge ni ang? Zariat. Zariat 60. Zariat 60 kan cheng a maw? Chuan kum 70, kum 60 chin chung lam hi 53 kan nei a. Kum zatling hi pakhat kan nei a. Kum 95 pakhat, kum 93, kum 92 te chu. Kan nei ve nual. E chu, in khua chuan upa in lo ngah hle mai a, in 200 khua ah chhungkaw 200 chenna kha ti zo zai kha kum 60 chung lam te, kum zakai te, kum sawm kawbawr te in lo nei ni a. Aw kan VC member put in ti ka inzawt nei la. In khawtlang ah hianin enge education lam te hi eng ang nge zirna te hi awm? Aw primary atang hian high school, RMSS Secondary High School thleng kan nei a. School lamah chu chuan Wadi hi pahnih an nei bawk a. Aw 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 a nih tak chu hei hemi kan inkawm chuan inkhaw eng nge inkhawtlang inkhaw chhung te ih eng nge sorkar building te leh khatiang a thil chi hrang hrang te kha han lak kual leh kan tum a ni a inkhawtlang han pho chhuah nan chulai chuan government vek nge ih primary school chu government a ni em ih middle school pawh aw tichuan high school chu High school hi RMSA. Aw RMSA Samakra hi maw? Aw a nghet lo. I a nghet lo ti mai la, government a ni lo tihna a ni a. Enge zirna chungchangah hian inkhua hi enge hmasawn in in inhria em? I enge inkhua atanga hei enge high school te a lo awm chho ve ta a, class ten result te hi eng ang nge in nei ve thung? Nia, tun hma chuan middle level, middle thleng chiah awm avangin middle level ah hian kan nun hi a awm a ni mai a. Han ti la, i chhiat that nikhua ang chu te pawh hian nula tlangval te hi nei tam hap mai a. Chuan high school te kan han nei ve takah chuan mihring nun te pawh a standard kha a lo sang ve zel a, thalai te pawh kan ngah ang reng. A nih tak chu. Aw, hriselna kawng thu lam han inzawt leh ila. Enge Health Department lamah hian eng ang nge helai khawtlang dinhmun health enge sub center te in nei em? Enge tute nge awm chiah nurse te health worker te in nei em? Sorkar hian helai hmunah hian eng angin nge a lo inbun dan hi tih tlem a zawng. Sub center kan nei a chuan thawktu quarter hi pahnih kan nei bawk a, chuan a thawktu hi pahnih an awm hrim hrim bawk a. A thawktu i tih chu nurse nge health worker? Nurse leh aw health worker maw a nih tak chu aw chutiang a aw helai hmunah i. Inkhawm mi te nge an ni em? Hmun hran atang a rawn awm nge khang ho kha heta in luah ten a min khawsak ve. Hmun hrana mi an ni aw i quarter hi pahnih a awm a, Aizawl lam mi ve ve an nia, chuan pakhat hi chuan quarter a luah fal deuh avang sawn hmeichhia hi chuan tual chhungah hian i in luahin a khawsak. A nih tak chu aw aw kan khawtlang dinhmun i tun hma lo indin dan pawh engvar a. Inzawt leh lawk ila, Pu Rindika pawh kan zawt leh tho ang a. Ka ti khan inkhawtlang chu in lo indin chho ta chu a ni a. Tichuan, hei tunah hian inkhawtlang dinhmun hi heng a ram te hi a tha ropui mai si a. Hengah te hian an va helai Saikhawthlir an han din duhna chhan lai hi a ram that vang hi nge enge ni? Deuh a la ngai hriat. Ni bawk e a. Luipui kam Aizawl te a lo ni a. Khami tak kha chu ni lo a. Aw. Serthlum hmun kha an siam a maw? Chuti zawk a ni maw? Aw. Chuan lei let hi chu tlai khaw hnu deuh a an uar chauh kha a ni ta. Aw. A chhan chu upa eh Lal upa Zabiaka pawh hian hmun hma hi a nei tha teh chiam lo a ni. Sawi tawng khan khumi Ukraine an ti mek a nu leh pa ten Ukraine Ukraine ram tha hming chawi an sak a ni ku lai ku. Ukraine tih la taka eng tlawng nge mun dawn le? Enge Russian lampang te pawh a ni maithei, tuna Ukraine kan tih a buaina ram hi chu ni lo a nia. A buai loh khulai chu a kal ngam kan indo lo. Khulai chu tun hma khan statement te khan lo chhiar ve thin a, Pu Kawnga ih Ka pu nau Pu Kawnga te an lo chhiar thin a, an phei chu Sai Ngho a sumdawng kha ania, Calcutta te pawh zuk tang a maw zel a, khang te khan an rawn chhuah khan Ukraine ram that zia leh thlai that zia te hming chawi khan khulai chu an sa a, mahse an lam thiam lo khan Ukraine a ti reng a. A lo nih chu eng nge niang aw ka ti thin a, hming chu ka hre thin a, eng tawng chu nge ka ti thin a. A lo nih tak chu, a lo nih tak chu. Aw, khatia kha khaw lo in din chhoh dan i Chuan, aw, an sawi zel teh. Leilet kha an han zual let a, an insah thlak ve mai mai kha ngai pawh khan maw? Tin an lei hnu te pawh khan, tin u leh nau hmun dang atanga khaw dang atanga rawn zual kha tia ram tha rawn zual te pawh kha an awm tho va. Tin heng tuna kan ram chin kan tih bakah khan i UT kan nih hma, rambuai hma atanga kan lo neih thin tuna Gurmukhi kan tih mai saw Assam in an ta chei ta mai saw sawng te saw kan khaw ram kan khua mi ten an va tuk dawl vek a nia maw mahse ram a lo buai a sangkhat zakua sawmruk pakua khan Zamuangah grouping kan lo ni ta. Kha mi lang khan tui kum te khan lo tlei Aw khalai kha nia ka zawh leh tum te chu i grouping lai a tak kha sangkhat zakua 36 ah helai khua din a lo ni ta tiraw khami rambuai khan Zamuangah maw an lo khawm chu chulai chuan helai hian mei a lo mit em? Mit lo ve. A mit lo maw? Chuti chu 1036 chu in lo kal tlang tihna a ni maw? Kal tlang e. Mei kha mit miah lo a maw? Awm tawk khan awm reng a chuan A kohhran ang pawh hian Saihafir kohhran kha Zam Engtin nge khala khan awm thei mai bik dan le aw? Zamuangah kan chho va, thawhhma enkawl khan awm ve reng a ni helai kha. Zamuangah kan chho va, Saikhaw-thlir kohhran pawh kha a ding zel a, a hranin. E, Zamuangah pawh Saikhaw-thlir kohhran Zamuang khuaah pawh a hlangin. Aw, a hlangin. Aw, ka hrethiam a ni. A lo nih chu khalaia tak kha nia, tam tak khua chu kan sawi zau deuh anga Kho pat tur tak te kha mei lo mit ta tlat thin a ni, kha rambuai vang khan. Khalai kha nangni chu hei sanga zakua 36 a nia, kho upa pawl tak chu a chan chu sarih hnih kha sorkarin khaw tam tak let leh a phal hun kha a lo ni ta chauh si a, an mei an khuaah khan mei lo mit thin a ni. Nangni chu chu mei mit miah loin in lo kal tlang niin in han sawi dan hmang atang chuan a lo ni ta a. Tichuan khami inkhawm ho kha chu engti kum helaia awm pawl an lo awm a, kha kha Engtin nge helai lo nei leh i khawchhunga awm chiah si lo khan engtin nge khalai khan mei mit loh dan kha a awm aniang chu maw? Aw thlawh mai enkawl khan awm ve reng. Mei mit lo hi ka nupa te pawh ni tho a maw? Aw ani chu. Chu a kohhran pawh an enge an khawkhawmna khua Zamuangah pawh Saikhawthlir kohhran kha lo kal zel a tikhan hetlan haw thlak leh hnu pawh tikhan I ongoing in a kal reng tihna a lo ni. Kan dar te kan hmanrua te kha kan la thla leh a. Heta awm te pawh kha inkhawm tho kha a nia. Aw a ni chu. Khitah pawh kohhran in han din a, hetah pawh a awm pawl khan an lo chelh nung reng tihna a ni maw? A tha hle mai. Khalai te kha hriat a chak awm a. I khami ram buai vang khan Zoram khaw upa tur tak tak te kha mei lo mit ta tlat mai thin a. An khua centenary pawh mei mit lo a lawm tur chuanin I enge sarih hnih tih bawr te kha a lo ni chho a, a lawmawm hle mai. Tuna kan khua pawh kum 89 lo nia za kan hnaih thuak tawh. Aw chu centenary lawm thei tur khawpin in inbuatsaih inbuatsaih deuh chu ngai tawh a nih chu mawle centenary lawm turin tawh a nih tak chu. Tichuan aw han inzawt ta zel ila I hei inkhua hi chu in zahnih lai chu in lo ni tawh a, Mizo vek Mizo hlang a ni em? Isua khawthlir ah hian eng nge khawsa chu hnam dang khawsa hian tam ve em? Bru kan tih hi in 30 bawr vel hian awm ve, tling lo deuh ang, bawr chu an awm ve a, a bak hi chu Mizo hlang. Aw kan VC member in zawt zui zel ila. PHE tui hi a pawimawh em em a, ka hmun thenkhatah chuan tui an la harsat tawh te pawh an hrilh a, thenkhat chu i tun hma ai chuan kan awlsam tawh e te an ti a, phai a awm in ni a, i phai lui in eng nge phai lui hi in ei mai nge tlang ram atangin nge engtin nge helai taka hi in tui dinhmun hi min han hrilh ta che. Nia, tui hi tunah chuan kan nuam sa ve ang reng khawp mai a, i gravity in kan la a, Suarhliap ram atang hian Chipui lui. Chipui lui leh ramri lui kan la a. Tanky hi pali kan nei a, zet zet lek mai. JJM hmalakna in tui connection, free connection pawh hi in tinah min thlen sak a, a hun laia enge surveyor tena an han survey chin chuan kei ah chuan helai Watson hensai piahah hian Watson kan ding a, chuan Watson hian Tui te, bawlhhlawh pei te a enkawl a, tah chuan thawktu pawh hi singkhat sangthum laiin kan chhawm pakhat nge? Pakhat kan la a, singkhat sangthumin. Chuan chhungtin hian zahsawmnga Aw, thlatin. Thlatin hi aw. Chu chu bawlhhlawh pei leh a water lampang. Aw, a kawp vek. E, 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 a va tha ve. Bawlhhlawh hi kan pei bawk a. Kan bawlhhlawh pei dan pawhin nia inrinni piang kartin. Kan VC te ruahman leh Western Chu chu Committee ruahman bawlhhlawh chu engtin a motor in a rawn khawn khawm nge? Khawn khawm motor in. Aw a nih tak chu a nih tak chu. A nih leh chu luipui ral ami chu tui gravity in in lo la ta a engtin nge khalai kha luipui chungah in ti? Aw Harsatna in tawk hrui hruiin i pillar an siam a i hruiin an pawt kai mai. Aw an pawt an khai kang ami pipe kha. Aw support pillar kha an siam a maw. Pillar kha a leh lam leh lamah khan an siam ta. Tha lai chu fur in buai zawk lo maw tih chu. Ni e, gravity hi furah hian buai awl zawk mah. Lei lo min te, hetiang vel thing lo tu velah te. PHV department hmalak na hi chu kan tangkai pui khawp mai. Tichuan chu chu kan hniang hnar a ni tunai chuan. Aw a lawmawm hle mai chu. Tui awm nawmna hmun hi khaw nuam a ni zel a. Tui harsatna hmun chu khaw nuam a ni tak tak thei lo a. Aw eizawnna chungchang lam han inzawt ila, inkhawtlangah hian hei kuhva in in bul vel te thlai tam hle mai a, lei let hmun te pawh ka bua thla te pawh khu kan la dawn a. Aw a tuma zawk zawk pawh khan min han chhang ula eng ang eizawnna nge a tlangpui khawtlang dinhmun khalai kha aw. Nia kan khua hi lei let nei hi In 36 kan nia, kan inbelh tawh mai thei a, mi ram lei ten an tawh a maw? Helai khua ni thin pem ta kha mi ram lei chhawng te kha lo tawh a. Tlang ram lo nei hi tuna hi chu kan nei vak lo a, helai hian tei rei a piah saw Sualhiap ram a ni mai a, helai khuan Bet Sarana piah chu Kachar ram a ni leh mai a. Rei lo te kal ve ve a ni ta khua atang hian. A mi vang khan let lam hi kan eizawnna pui ber buh lamah chuan a nia. Amah chu tun hnu hian a rem rem a hei nia eng lo te kuhva te an rawn siam ta pui tin sangha dil tin tik kha kan lo uar khawp mai a. Tik thing hi emaw zah awm bawk a, a nuai sawmbi a tel hi an la awm reng a tunah pawh maw. An tik man atangin maw? Tik man atangin. Khatiang te kan sangha dil hi kan uar tawh bawk a. Kei phei tak hi chu 2005 atang khan sangha leh buh hi ka thar khawp awm a. Aw, ka mi lei let hmunah khan maw? Aw, mi lei kha kan level tir a, sorkar hmalakna te mahni sum te pawh khan a chhawngin kan siam a. Chuta kha tui lak kha kan dah lut a. Sangha Nazari kan dah kan chhuah ve mai. Tunah pawh hian kumin 2024 hian ih enge thar ang ka ching a, ka ching zawh ka thla vel khan Nazari hmun ka chhuah tunah ka dah pum tawh maw tih. Khabi i buh chinna an hmunah khanin tui dat ah chuan sangha i chhuah ve leh mai thin tihna maw? A va awlsam ang reng ve. Buh aiin sangha aiin buh hlawk zawk an tih te pawh hi Buh leh sangha hlawk ka tum avang khan buh leh sangha kha kum khat chungin ka thar ve ve ni chu. Chuan midang pawh kan intipung chho zel a tun rei lo te ah hei society te inti nila kan te kan VC te hma lak na in rei lo te hian buh leh sangha into del khua ni hi kan han tum ve a kan thei emaw chu. A ni tak chu a ropui hle mai. Hei kuhva huan te hi in bulah hian kuhva kung te hi tam em em mai a, kuhva huan nei te hi an tam em? Eizawnna hmang te hi an awm em? Awm ve tawh e. Tin kuhva hi an lo ti hmasa kan nu leh pa te khan. Pu Saikhala Zamuang kuh khawthlang kuh vangah kan ti pawh a ni. Helai tanga chi la an ni ta maw? A lo hmasa hle mai a chu sakawthil chu kuhva pawh. Kuhva a hmasa e. Tin kuhva kung hi lo tlo khawp mai. A tam ang te hi awm ve em heng laiah hian Hachhek tlang dung vel khi tam hi awm deuh reuh tlat mai a. A kam hi kan hre ve lo. Aw in va van nei ve aw. A amah chu emaw zat ah chuan lo thi pawl te chu kung khat kung nih te kha chu awm ve lo thei lo nia maw. Aw chu kan hriat ang chuan i helaia hei kan khawtlang hruaite ten an sawi angin an kuhva hi tan ve lo niin an sawi deuh tlat mai a, chuan khawthlangah hian in sawi hmang khan kuhva ching hmasak Pawl khua in ni. Aw Zamuang ai pawn an lo ching hmasa zawk niin an sawi a hei. A chi te pawh hi helai hmun atanga an lak pen hi ni awm tak a ni a. I kuhva upa chi a tha an ti a, a chi tha kan duh chuan Saikhawthlir ah zawn mai chi a nih hmel khawp mai. Aw aw Pu Rintika kan khawtlang hruaitute han inzawt leh ta ila. Enge khawtlang enkawlna kawngah hian heng kohhran te, NGO te I nena in thawh ho na, helaiah hianin harsatna te a awm em? Awm lo, sakhaw thil hi kan inthu rual khawp mai. Kohhran lamah te pawh a niminah sakhaw thlir Pastor Bial Thar Presbyterian ho Presbyterian a a tufa ah te pawh a inkhawm kawngah te pawh kan che ho dial dial a. E kohhran dang pawh in va tel ve, e va ropui ve. A ropui hle mai Kohhran pawl dang thil tih ah Kohhran i helai ah Kohhran dang te in va tawi awm in a tu fa te pawh in va tang hial a ni maw? E khawlung in khawlung rual tak in nih dawn chu aw aw Pu Engvara i a senior zawk i enge ni helai ah hei kan rawn khawtlang dinhmun te zawt thil thlai chu leh enge kan hriat duh zawng te zawt in kan rawn kal chu ni a enge maw ni han sawi duh Bik viau te i zawhna zawhna i zawh loh atang te sawi duh hrim hrim te duh zawng sawi teh se. Nia, kei tlakah chuan i zirna kawng hi nichina kan VC Vice sawi ang khan kan hnufual rei khawp a, sikul kha kan neih that lo avang khan Chuanin Middle School kha kan han nei a, kan Middle School hi Rosanga Memorial Middle School tiin ka pa min chawi sak ta maw. Middle a class tinah khan kan zo kha ni mai a, High School te kan han nei a, RMSA atangin. Pu Lalrinmawia Minister nih lai khan lai hian min sorkar khan min han siam sak ve a, hei kan chak tangkai khawp mai zirna kawngah pawh hian tunah pawh engemaw zah chu college kal te pawh kan nei a, tin master degree an thleng ang chi te pawh hi kan nei ve nual tawh maw? Tih ang chi te kha a ni a, hmasawn nan hian kan hmang khawp a, zirna hi a lo pawimawh khawp mai a, hma kan sawn a tin. Helai khua, keini khua hi thil danga han intih lar vak ngaihna hi a awm rih lo a. Hetianga YouTuber ten min rawn kawm a, kan khaw dinhmun tlangpui te kan han sawi ang te pawh kha a lo ni fik vek lo mai thei a. Hei zawk te kan awm chuan inhrilhfiah leh ni sela a tha in ka hria. A lawmawm hle mai. Nia document chiang fak hi enge kan nu leh pa ten min lo vawn sak lo kha tak helai khua chauh ni lo nia i khaw thenkhat te pawh kan lo ni nual tho a. Aw i a senior zawk ania zawhna tlem kan zawh leh lawk che. Helai hi Saikhaw thir sangha chakua 36 kan lo din chu lo ni a. Kawngpui hi engtikin nge a kal hun hi Bairabi to Zamuang BZ road an tih hi a awm hma hi chuanin Tlang kawng velah inkal pawh a ni mai dawnin a lang a, helai kawng kal tlang hi engtik vel nge? EGS kawng tih kha a ni mai emaw? Sangkha zakua 70 sarih hnih kum te pawh khan EGS kawng kang kha chu la awm tho a, mahse khang lai pawh khan enkawltu department kha a awm hran lo va, an insu chhuak kha a ni mai a. Tichuan 74 bawr velah helai project, NEC project kha a lo awm ta. Khata tang khan tikhan zawi zawi khan hma kal chuan sangkhat zakua engti kum tak nge aw helai ka lo chhinchhiah lo a, a khan sorkar khan hma a ni lo ve ta tiang kan ni chho a. Tunah hian intermediate lane a chei mek an tum a, tun sorkar ah hian kawng te an rawn hai zau a, chu chu tuna kan thlen ve chin chu a ni mai a. Sangkhat zakua 75 Saikhatir ah hian motor a lut a ni. Khawzuiah hian chulai chuan Lalupa Zabiaka te pawh an la dam a maw? Te reuh te te kan la nia. Motor khan han chuang a lei vel te kha a tlu dawn. Sangkhat zakua 75 ah Saikhaw ah hian eng motor nge i la hre thei em? Jeep. Aw, motor a lo lut tawh a ni Jeep. Aw. Ka hriat dan kha nia kan la naupang deuh. Pu Khawltinkhuma Minister ni lai ni mai ka hria. Khi lai Khawhlui tlangah khian a ni. Aw, in Khawhlui tlangah helai tuna in awmna a ni lo, Khawhlui tlangah a ni thung maw? A ni tak chu. Aw, kha kan thil hriat loh te pawh kan han hriat belh zel a ni a. Aw, Pu Rintika, enge khawtlangah helai kan rawn kal a, aw kan zawhna lo atang ten eng emaw han sawi duh te zawt ve lei la. Nia, tuna hmani rawn sawi khan ruatin chhinchhiah lo vang khan sawi sual leh tih te pawh lo awm ve thei a, kawngah khan kan sawi nawn leh duh a ni chu thurawn te i pek a, a hre zawk ten. Tin, hei lawmawm ka tia computer ten kan khua te min han duh chho ve. Chho zeuh zeuh ta. Khawmawng thing lampang ve deuh kan nih ve avang hian hriat hlat hlawh nih ve te pawh hi chak awm ve a. Chungah chuan chuan senior zawkin an sawi ve kan khua atang hian pastor te pawh kan khaw chhul chhuak ngei pastor te pawh kan nei a. Reverend Zohmunmawia Zawngtang te kha chu. Kan khua hian thingtlang he ti lo hian mi thiam te an han nei chho ve zeuh zeuh te a awm chho tan a, kawngah te hma kan sawn chho ve viau e. Aw a lawmawm hle mai. Aw helai hmunah Saikawtlir kan VC te kan VC mi Pi Hlui te a inkawmna hun tha tak min pe a, ka lawm hle mai a, khawtlang enkawlna kawngah te eizawlna kawngah te tluang taka kal turin duhsakna ka hlan chu aw ka lawmawm e. He hmunah te hei in tha deuh mai concrete building a lo awm a. Kan han fang zel dawn a ni. Saikhawthlir field awmna hmun lam kan han pan chho a, aw helai hian saikhawthlir ho hian field tha deuh mai an lo nei a hei. Helai hi eng tur nge ni hei. An lo buatsaih nasa mai a, inkal chilh thin teh ang. Helaiah hian volleyball court tur nge ni? Hei an lo hung phui tlat mai a, eng tur nge ni kan en chhin ang. Aw volleyball court tur a va nih hmel ve aw. Aw hei cement chhuat tha taka zur te a ni a umm hei khi te pawh khi pavilion tur ni awm tak te aw a lo ding a ni. Mama hei eng tur nge le? Aw helai hi eng tur hmun nge kan hre lo a. Aw hei ka pu hian min rawn hrilh sel a. Hachhek Constituency bialtu Pu Robert Romawia Roy tein volleyball court hi min siam sak a, field hi min laihsak bawk a, kan lawm tak zet a ni. Hei hei volleyball court volleyball khelna hmun tur maw? Aw hei volleyball court a ni. Hei Tui te a la inchian siam thar em mi? Aw, kan siam, an siam zo chiah a. Aw. E, kan lawm khawp mai. Aw, hei field te pawh min laihsak hi tiin ka hria tunah khan. Aw, field te hi min laihsak a, kan lawm a, Saikhathlir khua. Aw. Kan bialtu mla Pu Robert Romawi chungah hian kan lawm tak zet a ni. Umm, aw heng lai an field hmun te hi, aw kha helai a khawpa in an sawi ang khan helai Pu Robert Romawia'n Saikhawthlir thalai te infiamna hmun tur volleyball court tha deuh mai hei lo siam sak a, eng hmun tur nge niang aw ka tia hei a rawn kal remchang hlauh mai a helai ah ih an khawpa umm a lawmawm hle mai aw mla tha tak ni turah kan ngai e. Biakin sak mek kan han hmu leh a, he biakin sak mek hi notice UPC niin ka hria a, hei biakin an nei nuam dawn khawp mai aw aw he lam te hi kan pan phei zel ang he lamah te hian hei school building nge aw ti lai lo awm hi. Kan han bih chiang ang. Aganwadi Centre a lo nih hi Saikhaw thlir tu. Aw helaiah Wadi hmun pawh nei nuam khawp mai a, phai a awm tih takah hmun hi nei nuam hlawm a, heng lai te school building a lo awm a, umm an tlawh zel ang. Aw heng thingkung te hi aw school a ti daihlim nuam dawn khawp mai. Umm school building pawh an lo nei tha khawp mai hei Saikhaw thlir hian. Aw helai te hei school te kan kal ve ta lo a hei complain complain box te pawh a lo awm a ni aw tiang hi school ah hian an lo dah zel tawh ni awm tak a ni aw government R_M middle school tih lo nia Saikhaw thlir Mami district Mizoram aw learn to work an motor an nei a sangha zakua 81 aw sangha zakua 81 a din a ni aw teachers room te helai ah a lo awm a helai hmunah school building kan han hmu leh a Saikhaw thlir ho hi school building an nei tha riau mai a. Aw hei hi khi lo inziak va mai a Government Primary School Saikhawthlir tih sakha zakua 72 a din a ni hmel e aw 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 school building a nei tha khawp mai helai pawh complaints box a lo awm a aw hei te hi teacher ho office a nih hmel e umm tiang kha a ni a. Aw school tual lai pawh nei nuam khawp mai hei. Khulaiah te khuan aw building tha deuh deuh a lo ding a khu khung te khu aw health department lam quarter ni ten an sawi a aw kan zu chhuk lo mai ang ral atang hian kan langa kan duh tawk mai ang. Aw Saikhaw thlir veng pen hleh te a an vlog kual dawn ni umm heng lai in te chu a rei tawh hmel khawp mai. Umm an kal zel ang. Ồ, có pui dâm em. In dâm mo. Ờ. Ờ hi in khua vel kan fang kual ni hi. He lamah te hian phei zel ang aw. Helai te hi hei Scorpio motor tha deuh mai lo ding a. Helai hi Synod motor a lo ding vang mai. Aw heng lai te hi kan han kal kual anga aw helai ah hian biakin a awm a lak tumin kan hel kual vel a a hma awm hi hriat theih reng reng lo mai a he biakin hi aw notice UPC biakin niin an sawi a aw he lam atang tal hian tih dan awm em aw aw e aw hei hi notice UPC biakin ni a nalh ve vawk khawp mai umm aw he lam te pawh kan chhuk zel ang hei helai hi mi hausa in nge ni hei motor a tam mai a helai ah chuan. Umm e motor a inhung khep khup mai helai ah chuan aw umm an kal kual zel ang Saikhaw thlir hi aw kan sawi ang khan phai a awm a ni a inkal pawhna hi hmun hrang hrangah veng inkal pawhna hi a awm a. Umm Y to sub center tih te alo inziak a ni. Aw he lamah te an chho ang. Umm in leh lo te pawh tha deuh deuh a lo awm a heng laiah hian umm he lam te hi veng thler that na ni a. Aw Saikhaw thlir hian helaiah hian hei hi an community hall a mai aw kan tlawh chhin ang aw kan lut chhin dawn a ni. Umm inkhel thawm te pawh a awm a hei hall an lo nei tha khawp mai sakhaw thlir ho hian umm kan lut chhin ang aw helai hmunah te Aganwadi center sakhaw thlir uan a lo awm leh a ni Aganwadi center pawh an nei tha khawp mai Aganwadi center bulah hian sub center helai hmunah hian a lo awm a. Sub center building pawn nei tha e. Khi lai tlang khi Saikhawthlir khawlo indin tira an awmna tlang a ni a. Umm khi a tlang pawh han sang vau vau khawp mai tichuan hemi kawngpui kal hnu hian hmun hniam lamah hian an insawn thla ni awm tak a ni. Hei an zawng tah te lah chuan rah hniam nasa mai sia hei helai hi ban phak aw han ban ila chu ka ban pha dawn anih hi umm umm an fang zel ang e Saikhawthlir thlir hi aw in leh lo te pawh tha tak tak tam mai a umm lirthei te pawh hi an kawt kaiah hian an hung deuh fer fer a ni. Hun kan neih loh vangin ni khatah kan vlog seng lo va tukin zingah hei zing dar ruk vel tangin a rawn fang kual leh chin a khua pawh vawt khawp mai kut a hik vang vang mai. Khati zawng kha Saikhawthlir khua an khawtlang hruaitute kan kawmna leh an khua kan han fanna kan han tih lan theih te chu a ni e.